rin lua Pastor Felix Chuan Panthaya Ahanin Chiang Chuan Amelia Henry Alomira Pastor Felix Chuan Henry Nangiro ina tigi kala ya ti mutta mai ti na zoda Henry Chuan kapu ngam kan chen ve ni tin na lau cha Pastor Chuan Henry ilom chen dan hi wa mi ti tak set mo ti zoda Chutia pastorin zona an zone lu chuan Henry chuan nun ta ti chu mun takin na han tualia Henry chuan chak chuin kapu he san ta na ta hi min shoi chuan thing ning tin pastor chu amin ta pastor chuan Henry e chuan shoi chuan thelo che ma se he san ta na ta shoi chuan thei tu che lali swa krista chu ko thei che atia pastor chuan bible chu achiar saka achong chai sam boka ti chuan pastor le Henry te chu mani in lampanin nan bon thota Henry chu ama chen le na thlen chuan mu chuakin ran zen chai chai in amu hi tamala chutia tui taka amu thil lai chuan Henry huma chuan mishing am tak thane van til ko ne me chu aron in lar ta Henry chuan makati e ma alau te boxi awang chuan van til ko ne na chuan tunge ni ahan dia makti tak le lau tak chung chuan a thawa van til ko ke a chuan a rasaka chu ve le van til ko chuan na te takina ke chu bai te soi me a van til ko chuan Henry min nau su pastor in na shita che ilai pa le chan dam thu he le ya lo pian chan le chan ka shil don che ani atia Henry chuan an lo e ma bang chuan an kam tham lai chuan han vom le sha ma van til ko chuan Henry han en de ilai hi mitin ban tha mi turin bethlehem bong in to taka khwal bu po chang lo yim itam ron chu pe bethlehem lo pian hi chu wanga lom Christmas poli in lom chin ni atia Henry chuan leile van lan le mi si ava han piang lom em ve atia i suwa chu van til ko ne chuan an va en do ta van til ko chuan pathianin khovel amai em ma chu ti chuan a fo pamal le chun a pe ama chu tu ho ari ma piang an bauran lova chatuan min an nei su dan ti in a shil le a Henry chuan ani chuan van til ko eng tin ne chatuan nun na iti chu kan nei thiam ti in a han sot le a van til ko chuan ro Henry helai buna on som te na chatuan nun na kan nei theina la ri swa krista chuan ti sen ne in min kana ama ring thu te chatuan na in nun theina cross aron thi ani e ti in a han shil le a Henry chuan ani don take kan tan ran in don taka alo pianga shom dam tak tuarin kan tan prosa khen be in a hom le a ti im iswa ke pula chuan chin in a in lan ta a atonta